le he mars ni som ni pariat ni khasik khai muna kan kal le don ani he ti hian thang lampang ai azat noi chin jong hi kan khasik khai mun kha ni a khu lampang khu cha na te zik thlum te le bin te kan chin na mun ani a he pol tatan to a chuan heng lai vel hi sweet corn le tomato kan chin pula sweet corn pe kan la to a akung hi kan pai lo ni hi tomato oma asalu tuka chuan a chaklam han tomato tlai kan nei le a chung te po chun min ve tan to a he vena kan lo don ani tik tha ka chin nge ti te pokar soi ve lenga chu kan phang kwal lenga heng lai hi chu changkha hei arem to ni changkha po hi changkha hi ka tu ma khop maya stembar chuan ka tu to a october ka thar to ni thatop lam ai chuan om to ni chuan ti hian hei amara chu ate chi te chora lo om ve a kan jong ve thawa te kan kal pot to nga kan tho phai le beka heng azam na hluya hian berul kan tua la to chok lo ni ro ron chok la khut huna a to tura ngai la chuan voi khat ka han tho phai de udu ka he ti hen chuan hei u mai te po lo rem ve tan to a hi u mai hi ni kum lama kan chin alti khatiang ho khan ta ra du khop mai chang khazam na ni ta hian he changkha porem to kan zu te la pum zat chuang kan lo ni khui khat te ni chuan ang hi changkha he la hi mau lo porto ni pakhat chu ti hian fur te ron ni chhunga tui din in an chim vek ka nga chuan phawang bar kan ti chho chuan thlasik thlai chin nang kan pat thar lenga ti khan kan ti don ani fura chung kan o langa mun danga madang kan thok don ni chumo chuan hei helai hi puak zo halo om le ta a tuna chun puak zo po popcorn ani dei to a puak zo ti kan khet do kha chuan popcorn akung ani hi o heng ti hi ti hian nakin dewa na lo nga ti heng kan kal kwal den ani hi heng lai hi ti hi he bin zam na mun ania at rem to a chul rup to kan lo zo to a kumdanga chuan borsai be kan tu thina mar chu ti fu har lo to ka he ta deu to bok sia kan ching to don lo tu le min chim sak zela mo ji om lo a kan da top to don ti hian zik chum po hei zo va ta to pakhat hi atira chuan som ngai kan pe a chuan midang chuan han thar ve a kan ti tom ve le ta ti hian he zik lum mun to patang kan om ta a ti hian cha na mun te ania veim hi om na khi tomato man chakan tomato mun om le ni kan phang den ang ti hian oi lampang a khuan veim hi mun om thawa chupo chupan la zo to a rem to hei zik lum mai pol kumin hi hui jam chi mai te mai pol thi kan nei thalawa kumdanga pon ni kumpun mai pol po kan tharani tem kana kan tua ma chu kumna chuan akir na eng kan tiang ho kha a boma chuan zik lum hi chang chor te ten kan nuina ve le zera thun ve le zera voi ni lak theni chu an tam te ti khana hun lai ti han ti chawa ka tu nai chuan khang ka chu an tam chu hei achi om dak to ta ni o heng la hi he la hi kol ba kha lo hai ni he anu in ka ra hen ve min kan ching ve ka ala zo to a ve min noi a chuan
kol ba tha chi nga hai le me khei tuna helai ve thi be ar tui kin chi nga hai la om ani hi tem lom boka namal zo lo do ni hi kol ba tha chu sajun e na sa ni chu helai hi chon suit kon po hi kan thar vak lo helai mi hi ti han oi pang chin a kan chinga si halin e na sal toka hang lai te hi chana munani chana hi kg khat kan chinga a hlok ve rang maya quintal ni te lo ve the ni chu chuan he chu kol ba kha ni chho vak to ta ve hin tu rem to a ang kal vek to lo ma te han thai nga kol ba kha po hi chin chi kg som nga ani chin mangai chuan ve him ka ra khan cái cha nằm hùn nó căn tin nó căn từ dấu tổ chú tổ em tổ còn cao tổ lỗ mê à chắc lắm bằng cái chẳng kha té bin té căn tin tổ không à mấy té tụi anh lỗ má bị lỗi anh tổ hay dám sắm mấy bị lỗi bộ thế hen xuống hay tomato hay hiết lại để hùn ca đặt hàng chỉ về lẽ hay về lẽ nữa là hay chú áp phù nó sắp có tiền lắm mà khan áp lại không hoa còn phù lên như thế hen jam pe ne to lowa azam na kan siam vek to sia bacteria wang khana tir lamani kha pul veka a chek te lom wang hat lai khon ho kan phun le mai me chuan he kol ba kha mun kha ni ta ni oi deuh china hian ten be him chu rem to ku kam pai lo tam jok chu bong cho ta lang sa ta heng lai mi hi chu tomato ma wangin ni sa hlia tu ta kan zon chuan boina tu gam pele nga January tha kam phuna nia heng ho hui ei ara mek to khang kal vek to lo mai nga an lo don an chung chu chuan ei heng la hian lo min ve le tan to heng ho po hi lo ra da thave na sak ma heng ka lo ve le do ni boina hian quinta ke somruk order ka nei ve le a te han nimin khan ke somli kan lo tungkar chu ti khani tin ka lo ve pom deuh hian lo ngai to heng hi kaphun tha chu December na somni kan ti to khamo hei tuna an thar tram to a min ma deun chan chu ni sa a khwaluma tuyen no mo tam se ma sa tui ka pe ne lo ni hi chuan ara hi chu a thalo chong lo wa tlem chuan thasik dai tam lai mi ang chuan ani lo deuh ni mo hey thì hiền hey cần lâu về để đón này xuống hey bọc bồn tới lâu mà hey hiện lại chú cái tôm tóc cùi nó hậu khăn nia hey ara fer phur maya xuống hey cái base mun khăn nia rem vek toa purun kan chin na po he kan la zo to purun po chin chi bar thla September thavela han chin tu pek ngai lo hei tomato hian tuin ma mo khop maya voina tu gam pedon helam pang ho hi January ka phun ani helai le hemi barrel omna chaklam pang January tira ka phun ani ma se he an ra to a nei lo te kan lo nga December thla mi hi voina hei avoi khatnan ka lo ve don ani Again. Mình thở thấp khóc tổ mấy ta bơi ra thả hay túi một thả lại đều té nó lại đều cho lại thả em à lại số bạc hạt chú lâu vui về lệ tất mày vui sự ấm về rất dậu thuyền à mà số chín mà lúc tục ai chuan chín tại đâu hi bơi lâu gió cái ấm nặng ngã hay lùi cam cái người ta đang làm chăn chùm bộ phạc lâu na chuan chín mà September thave là té October thave là té xin ila chuan tui pek angai lo wa thate bin thap the do ne thang lai an ti kha chuan tiang ve an ti chuan December
Janur velan tharanga chulai chu kg asum ruk vel dona tunai chuan man hi tan hiam vele to a kg sum thum panga in kan thuna ma chu thalu tuk thoni kg sum thum panga chu mo ni tin hian lo thei la ma chuan ka khata voi ni ka lo thina ma chu tuna chuan khuate lo sa chho zela min chaka ni tin order kamuang ang ka thon chok be zela ni chuan kan kal vek to lo me kan chok pe kan chol na muna yin an pang le thok ani hi ngai om ve do na na kina en le chuan pakhat khai kan chin na mun hi tuition chua ania video tu lama soi om tak ania tuition chua lung le district kan nia kaw lui kam kan ni mo kan nu phasik thai chin na hi chuan kan lo hi chuan tu na hiang kar khata quintal thum kan lo ni chu ti khan ka to ni tin han tem kan thon chok lenga helam pang hi December to January ka phun hoi ka lo chuan ka lo huna chuan chungai chuan tam don ta tha thum thali vel ain do tin quintal thum vel quintal ni ti vel ka lo ve rang don ni chu ma chu hemi hlot tin na phe na hen be nan pot tam tak oma chuan first deuh ani hei ran nung man na po ti hian khat vek meya heng hi ti hian ran nung man na nia ka khai sakan he adum kho ran nung vek ani hi o mun sang a hian ole ti khan phat te se chuan an chun chol pa in vai mim socialize ka han problem make according na ro hi tui em hang di ka chum ti vel ai pun dai de ka ro ai pun hang bi ke ni tui lo the lo wang he lai hi kum ti ra kam phun po lian to khop mai lam pang sui ko nam lam pang kan lo mek thunga tun lai hian lam pang hi chu tai ni hi nakina video a han pa tang na siam chu hey ka vai mim po tui don na samai siamo vasa khai le ngai sa kut arun ka ai le